hay vẫn chú chân chuyên thar cần xem lệ thầy đôn là vợ bấy khóc mà vụ cần lắc lại thì tất mà chú vàng cho nên international news lắm bằng ai à hết là mà vụ muốn lắm bằng cái ông lệ tới đây mà với lệ nên mình chân chuyên thar cần xem thầy là vợ nạp tục làm mà chọn xuống tất nhiên cần xem thầy tổ cần riêng à subscriber tất cả mình lâu share thêm nó cần nghe na tin hay in lâu mù về sim sim mà tan có ổn về sim sim mà hay cần thế là hianin hil danglam tak mai siam kan neya chu in lo en vetan kan du deu keima design ani mo hemi hi mak ve danglam deu mai nia hei hi nia tui hi etianga maw tang hianin hei mun nia a kho chuak ta tui hei ka hisap na sa khop meng tin nge kan siamang o ka te line nia kal chu tir kha ka du sia yon engting ne siam dan kha chu lo ngai tu ve ta ula hei mau atang hian helma hen pipe khat hian ho par mai hei tui gan do hi liam zar zara tui khoina vela hian chuan he lampanga hian akal phei ta hei hi tui po hi hei kho par boka achang phei chuanin apan hi hian ak pipe khatin a ho ati hian changin hei a ho te deuh khata chu lem la adjust te wanga ya chuan hei barrel hi aliam pur anga ku tui khu ta khona luang tha helai design lai hi engtin nge kan siama tui hi mawatang hian pipe pahnin kan ti ho ta dai mai ni ti chuan hei voin hi bu heng hi bu kan lak zona hnunia bu hi voina kan la zo tonga nak tu ka chuan atang chuan in international news and politics current affairs sang chi ho kha regular takin kan ti chuak thai to tura kan nga ya bu helai huan hi kan han ching pelanga hei kan huan siam chan bere ro chu kuwa hi ne bu hi ni lawa ama ro chu bu hi heti zat kan thar don ve hi kan lom ve khop mai engzat nge ni don chu kan hrelawa chuan kuwa hi hei heti hian anoma bu sengna nu kara hian anom trak meng khongai thak to heng hi bu sengna nu hi then fai vat kan chak to ni ti chuan heng beri bok bon ania an ra le tran to hen ra sen le tran to tam khop me bok bon hi chuan he ta hen hei bu in na oma bu in a hianin lal thana oma ani hian a vo sau sawa ti chuan in hei enge lal thana hi zot be sim la pureng zange kan nei rin pur som nga vel chu ni mai long mo ka tia pur som nga tling chuan in keini chung ko tan chuan in kum ni kan ei vel ani dona ava lom mom don ve tro nia han bazak sau phat mai la voina hian buak zo kan tum a kan thei tura kan nga ya thila khianin zola an bok ta hei an ni hi siale jaka paten ne zot ve sim la nin ngai da engen ngai dan kan zot ve sim nga hei bu hi hei an bot fai tau to me khu bu bok fai sa nia hei ap buak fai to na a fe hi hian an pai zel jaka lo hoi ve sim la phurang za kan nei rin vain ti fel phat chuan phur somnga borbel chun tharmai lomo kan tia phur somnga vel ringa ani pon phur somnga ring deuh zela sia hian ring zange rin ve zot ve sim thum amai kan soilo kan nei mi lawa sia có soi hơn đầu mua này về đầu mua này về đó có pa soi mo phur somnga vel ani tura nga ang kan ring sual lo tura nga ang khop mai chuan hai sia hi abik takin gas cylinder hi se ko theya chu so kan la nei mai thai tro in nakina ina so kan la nei mai thai ni gas cylinder se ko wa thai hi wang da wania putpon ken ko harbia wania gas cylinder so ke thai ni a se ko thai ni chuan ai ti hian an bo zela anuam khop mai helai amual arem boka ten hai azol phei doi maya khi lai khan generator kan da khi avar khi generator nia hen zana po kan eng pum maya sanghal po hi chu hei wang hian an ron lut ve lo ni kan nga sanghal te sai min khoi sak lawa pathen zara kan van nei khop mai tian mual zol doi mai ni helai hi anum khop mai na kina chuan helai bu buak na zola hian tui khua
siam kan tuma tin he lampang a khuan bu in omna lampang thei a khuan in oi tan ti vela khuan in ran in kel in te e varak in te tin ar in te ar tui tam chi te thang ang chi chi hrang hrang kha siam kan tum don ani chuan heng bong bok bon te hi tuna chuan an la om dola chuan heng lai hianin ar tui tam chi te Mizoram a hianin kan in to del thei nan thei to bin han ti kan tum dona heng lai hi bulak to na hnu nia chuan hei kuwa hin tha khop ma an hring hlap mai ni kuwa hi chuan ama hi thana in pe ve tran don ama lema hi alian zong in in siam re tu chuan sang zong in siam lo ma se chuti chung chuan atira khan khap ni ang khap khat chuang hret ang vel lek lek hin ne tuna chuan khup chen chen an lo ni to a bu kara po chu wang chuan heng bu te hi han ti fai vat vat kan dua ti chuan heng hi balhla te ania balhla mun sang sanga kan phun boka heta hian bingo ko ite oma bingo khu aron so ani hi assassin le pitbull in thapol ania khuan veng tur kan da tur ania a that tangkai tur veu tangkai veu tur kan ngai ni chuan khu lai khuanin amonga khuanin antlo hrep me kan zo to do ne voina chuan kan han ti thina kan zo hlei thelo chan chu bu alo tha em ya voinge moza than bom po khanin a zo hlei thelo hei sian tuna hianin an bu laksa an chung khom kha azuk phur chho don ani khu sia kha kal thame ka khu tilai khon bu an lamek boka khu kan zu manga hei zoom lutuk hian chona fia lutuk thailo khu kordum ha lamek khu rf ani a ti chuan khu la lukhum sen khum khu majeri ni a lukhum tila puan sen khum majeri ni a ti chuan heta pathuama hei hachaka hi oma bun khom sa lo boi pui me khum englo phena khonin om tat me nu lomi khutilai khonin ani ala chak khop me ni khonin helai mol te khu kan la lak lo chu ni ta a helai phei helai vela tang hianin lak lo om phei tana he ta hianin hemi kwal hi heta tanga kan hmu angot hi ni lo heta tanga kan hmu a hian aliama khon ala phar thavele deu chu wang chuanin lakhit lo thla hrep maya ti chuan kan bu thatna lai hmun deuh ber chu helai chho vel hi heng mual chho hi ni ta a pangrem ang deuh mai hian vol tep tup me ar then khat chuan an rap deuh ten oma abu kha atrial box ya kan bu chin hi bong bu trial an tia pangrema ang reuh zek me abu aron vol chuak avui ron chuak tira khamo chu tiang vel chu ania ti chuan voina hianin zo ngei kan tuma bu a hi kan buak zo chuanin helai a huan ngak tu om boka hon loin ta hen kan danga tiang chuan kan rom manani chuan international news vel po kha chanchin thar vel po kha naktuk lama tang chuan regular takin ron ti chwa thai kan tum tonga tun din huna chuan hei bu seng lai ne mizo upai bu lu chu lai an tiang hun kha ne chu wang chuanin regular takin ka ti chuak lai thailo keima ni chu kan dam tha a dam lo na omlem lowa hei dil po hi lian khop ma ro sur na sata wangin dil hi ron liana helai kan hmu phak khu chu te lai nia hi lai khian akal chhota so lai sonin kan ram topa so lai mual in kho ton na sonin zaulu tuk mai na dila chu chu al ra le lam tang pon lunga vom phak lo khatiang vel khania kumina hian engzat nge bu hi kan thar dong kan hrelowa khan rin dana khan chon phur som nga kha an ring deuh tlang puiloma enge kan andon kan hrelo ni chuan khami ba ka khanin trai lampanga son so lampang trai mun trai sanghar konglong muna sonin
tle ma jong kan thar to bo so lak pai ni to a so nen son chuanin a ting chho ve mai o me a kan ti dewa tiang vel chu ani chu bang chuan tun din hmuna chuanin helaya kan chamri lokanga ya chuan boin ta kan honga nak tu ka tangin regular takin news kan ti chuak thei to tur angai la thir tu te khan channel subscriber zom tak te khan min lo kha thiam ri ram tur khanin kan gen chua chanchin thar tama amaro chu helama tang chuanin tun din hmuna bot sai hlai thei ani ri che lawani helai son so lai thing din na sonin newsroom kan siam dona chu ta tang chuanin kan siam zo huna chuan ram hnuai tangpon helai huan han kalpoin chanchin thar thul chuang lo kan siam char thei to tura kan ngai sulai tang zol taka sonin newsroom tur thatakin siam kan tumani chung teng vel chuanin kan rom hana ram huana kalpo a chanchin thar regular taka chu zel thei kha subscriber te tan lo chang thon om lo turin teng chuanin kan in bot sai na kan kalpui ve a rom man dan ania thang te ka kan soi lang ve hrim duwa tun din hmuna chuanin la om lo miau wangin newsroom tur te la om lo wangin ridang beng cheng te khang teng kha tam thina ngai thla ka hre om dona kan siam hlei thei ri lawani kha kan report a khu khun ra khon phur chho luk maya an laksa bu laksa nia sia a chak khop mai khu ma ai lian dei mai ram phur chhowa kon he da khan buk na khan bole dona ni khati jong kha chanchin thar kan siam thei don lawani ti hriat hanin hriat tir pa le in hriat thiam na ngen pa in helai huan vela kan huan vela kan malak na te kan malak na chi sang te khamin lo hriat pui ve tan khanin kan ron so ve hrim ani in zawa in thlir tu te kha tui lak dan kha in lo ngai tu ve thau don ne